hian a pasal boral na chu atuarin a hnalampo ngai saklem lowa rui reng mai chu adu thin amut don chuan anin nei lai video te chu a en thina a pasal chu anga in a khua har ngoi ngoi ani amut hilma chuan a kongka kikri awang chuan a tho chuak ngala kongka wa hon chuan mi tu ma a mulem lo khua lo war nu chuan zana thil thleng te chu atak nge amu mangti a re chiang thei ta tlat lo mai bet hi zirtir tu ni in an school lama no pangnu le pa te nen in mu khom an ngai awangin an lama kaltran ve turin a in buat saya in mu khom na an nei zo chuan nu pakhat chu ama mu tura lokalin afapa in grade C chau a mu chan a lo zota bet chuan assignment ati lo wang ani thu a lo shila nau pang nu chuan assignment thelu hun laya chung kolama har sat na an nei thu alo soi ve boka bet chuan nau pang nu ngen na awang chuan grade B pek mai atuma mase nau pang nu chuan grade A aphu tlatawangin anin niala bet chuan apasal thi awanga school kalmu mallo ani thu a ril nu chuan nau pang nu po chu ngoi rengin a ho ve maya ina thlen nu chuan apasal diary chu la chuakin a en vela diary a chuan in design ni om takle milem alo om trek maya bet chuan apasal thil ziak chu a ra thiam lo hle a amu thil nu chuan music ring taka alo in play awang chuan alo har hlola a phone chu check ngalin apasal thi to number atang chuan message adong tatlat mai o re chun zomin atuk vera chuan adak chuak ngala ra le lam in pakhat bula chuan apasal ni om tak chu mu in makati hle a khua lo war nu chuan zan lama athil mu te chu amu mange atak ti a thlir rang thei ta tlat lo mai apasal phone chu charge in message te chu a cheka mase thil dang lam engma mu tur alo om lo ani a gallery te a check zel nu chuan meiche thalak a mu chuaka sir zonga lak ani wangin a mail chu alang chiang thei lowa chu thalaka mu chu ama nen in ang a in ti hle a thian nu clear po chu thalak chu entirin clear po chuan beti thalak ngei ni in a ria bet chuan chu thalaka meiche thom no in bel ang chu anei lo thu alo hril ve bok clear chuan chu tiang thil holam mai maya aril ru seng lo tur le apasal ne na lim taka anom lai te ngai tu a ha dam taka om to turin ati a bet hian apasal khan bial nu dang alo nei san ni a arin wangani an thian dun chuan bara kalin an rui dun hle a clear chuan bet chu atha hota a bet chuan kumsom pasari ani laya accident to chungchang chu alo soi chuaka an accident lima minute li chung amar an mulo thu te chu soin amu hil chun zom hala clear ho nu chuan music ring tak alo in play le ta thut mai bet chu thongalin achi aina sa hle a chu thil ti tu chu ama a loin lan turati in pon lama a chu nu chuan anin buldila meiche pakhat zuang thalai awa mu a dil chu va en ngalin chu meiche chu abo mak maya ra le lama chuan in pakhat mu in reilo te a chuan alo bo le ta daya abeng bula chuan mi tu emo phun risur sur ang hi alo ri a long omna awa thlen chuan longa chuan thi sen ni om tak a mongal a pasal tharau chu chulai vela chuan a omani ringin long khoi china tumlai chuan atlupal ta hlau mai ni kho shelovin a omzui ngala alo har chuan nu chuan dil le lama chuan alo om dai to a chu muna chuan ani nang che che chu lo omin room sang sanga chuan ama ang muta zela meiche dang le a pasal om dun lai te chu mu in man mo takin in chunga chuan alut ngala ma se amu manga tang chuan lo har chuakin an ina chuan alo mu renga bet chuan amu mang mai mai ni in angai thei to lo mi tu emo in thil hril hriat an tum ni in a ringa a pasal thalak da ne te chu hai chuakin ama ang tak tak meiche dang thalak te chu amu chuak ta treu mai thil enga motal mu chu thei in be sein dil le lama chuan kalatuma rama chuan an then om pa nen in tokin ani chuan kallo turin alo ti a mase bet chuan ngai poi mo lem lovin akal ta thawa awa thlen chuan amumanga a mu thin an in ang che che chu lo omin atlabal hle thunga
achunga chuan lut ngalin mihring lim ni om tak mai achara milima chuan molte aloin thil tlang nual bok bet chu ngai thalo takina ho a an then ompa ina chuan vakalin apasal chungchang engma a hril hriat lo wang chuan awa chu chala an then ompa chuan apasalin chu muna chuan meiche rang akal pui thin tu le arilunat a hlau awanga hril hrelo ani thu a hrila bet chu ina chuan ho in apasal bungro hluite chu a enfi angal molmola lekhabu pahnih muchuakin pakhat jok chu black magic chungchang inziana aloni a thinrim takin a in mu chuat thara tanga milema hon chu apaya maktak main chu milim chu ama in aloding le ringot mai in chunglama chuan thom hre chhun zomin ama maya chuan mi paruang am ni om tak a mungala a en renglai chuan aloin herta thut mai bet chuan a hlau hle a atuka chuan thalaka mu lekhabudora chuan vakalin thalaka meichelo langpo chu awamu a bet chuan chu meichhe nena chuan apasal chungchang chu zotin chu meichhe chuan apasal nen in lai chin na engma an nei lo thu in alo changa chu hmuna tanga a chuan hu chuan a thian nuclear nen chuan in mu in a thil tonte chu a hril ngal molmola clear chuan apasal aboral to awangin anun hluite chu boipui to lo turin alo ti a zanlama chuan lekhabudora meichia mu chu lokalin apasal chungchang chu alo hrila apasal chu a riat chian man lo thu le in mel riat satli mai an ni thu alo hrila apasal chuan a mangai thu le ringlel to lo tura ati nu chuan a chu san ngala bet chuan zu in le in ral le lama in lampan chuan akal le a chumuna chuan bet hian apasal tharau ko chu nge ya tumani chuat na la chuan tolin chuat chu arab ong palta a alai ta a han chun chu chuat noi lama chuan ruang tam tak alo oma bet laulu tuk chu ina tang chuan man mo takin atlan chuak ngal ina thlen nu chuan apasal chu tual tha mang anga ya wang chuan rilruna takin atrapa chuti lai chuan moltu nei ni om taka lo omin a ina chuan midang an om ve ni in a hria a bathroom dar thalanga chuan heta hian ti aloin ziaka bet chuan dar thalang chu vakhoin kut awa khoi fu a apasal tharau ani aringani o a hriat rual chuan bathroom atang chuan chuangal mai atuma mase a chuama chuan kongka chu natakin aloin khara dar thalanga chuan apasalin ama ang tak meiche pakhat asoi salai chu alo langa ain rin lo lai chuan mu theilowin anung lama tanga lopotin dar thalanga chuan atau tir ta sok mai bet chuan a ina chuan meiche tharau tam tak muchun zomin apasalin meiche dang asoi saklai chuan anbula tharau dang alo om vezel ti amu a tharau chuan bet chu mundanga hruile in apasalin meiche dang athat lai chu a thlir tir le a chung thil zong thlen nu chuan apasal mal chunga chuan alo mu a apasal chu enginemo hrilru in bet chu that turin atia bet chuan chu hlimthla a mu nena chuan tunge ani azota hlimthla chuan accident a tolaya anin ton to thule atlan chiat chan daya wanga a zui thu alo hrila chu hlimthla chu tharau nilovin thina alo ni a betin accident a tolaya adam chule tak nu khan thina chuan a zui zel alo ni a apasal boral ta khan a hriat loin voi tam tak alo chan him thina chu thina chu abum theinan ral le lama chuan anin ang che chu sa in thina chuan anupui that tura ati changin beti ang tak mei chia hruain a that thin alo ni a chumi nu chuan thina chuan bet chumanin inti hlum turin ati a bet chu thina le nunna kara chuan tangin adin mun chu a thalo hle ani chu thina chu apasal anga loin lanin inti hlum turin alo fui ve reng boka bet chu damchan tur nei to lowa in ria in anun na lak mai atum lai chuan a thian nuclear chuan ring takin alo kowa van nei thak takin bet chu alo har chuak ta hlol mai khuapo lowar to in bet chu silai nen longa alo thu renga clear chuan vapan phei vatin vau kam lama chuan a hruai ngala bet chuan apasal thi chan dik tak chu a hre chuak ta thina in anu puinun nala tura ati renga wangin
ama a in ti hlum alo ni a an thenom pa po chu lo thlengin bet chu athil ton te alo zota bet chuan athil ton chu ama po in a riat chen bik lo thu in alo changa chuti lai chuan longa chuan thina chu ala om rengani